November ni som pani zirtop ni sang ni som ni pakhat kan lo thleng ve le ta in zawa in ngai thatu le thlir tu zong te du sakna chipai kan buk ma sa chu ani buaina mai pui in hlapal zuai mek na Burma ram chung tu thar ngai thlang Burma ram buaina chuan zia omlam a in buaina mai pui a in chepal na sa tel mai zong din langa sipai sarkar le mipui sipai People Defence Force PDF tele nam sipai tang rual te mun sang anin khuain waiton deuh renga ne tu zong ni tumin anin chal tau bum reng mai zofa te chena chin hills lama phei chuan sipai tam zok in chek bel zelin sipai te hian an ral thuam nei that ber nen bei pui thlak thomin tran mun an kho meka buaina chung pui na sale zualin Burma ram hi a hmuak tila kan soisual arin omlo National Unity Government NUG sarkar chuan UN Security Council hna Burma military te chu fiak pola puan sak tura malavat tule Myanmar ram buaina chung changa sipai ho thu boi siam saka International Criminal Court hna thlen sak turin angen ani National Unity Government sarkara Ministry of Foreign Affairs soidan chuan National Unity Government in closed door meeting nei mek UN Security Council hna November ni riat khan dilna an thlen ani NUG sarkar chuan Security Council hna tunlai Myanmar rama thil thleng mek politics thil kan hinoi le mishina din mun chung changa tu thluk na resolution chiang tak nei turin an nge na chu resolution chunga chuan Burma ram chunga ral thuam tol luat sum dona khapte in dan chana sanction manga military dictator te hna sum le pai luang lu lo tura ruang mana siamte mi pui hna covid sileng dan na le chanpui na dang bithlia chin omlo pek thei dan te democracy nei le dan te politics awanga sipai howin an hren mek te chhuar zalen thuai turin an phut bok ani UN chuan NUG sarkar chu Republic of the Union of Myanmar ramtana dat ang taka din sarkar ni tur pompui turin a soitel bok ani Burma sipai te chuan heng dina lekha an thelu lai hian Myanmar kho thlang lam le mal thlang lam bial chuanga beipui thlakin operation onora ta ti an nei meka hetianga beipui an thlak na awang hian tunlai khovela kanla ton ngai lo war crime lian tham taka chuak palang ti kan lau thong bok ani anti NUG sarkar chuan Chin state a thil thleng te hi sipai ten mipui mimir chunga tharum thona le an sual rong bolna tur war crime atling pahial towa chu din mun chu rang ten min ven him pui tur chuan rum dewa machon angai towa UN Security Council atanga thu chua ringot chuan engti kong ma in du tho tok le du tok anei thei to lo ani anti UN Security Council hi Britain ramin apui pa beratang in November ni riat khan nei ania closed door meeting ani wangin an thutlu na hriat ani mai ri lo UN spokesman Stephen Dujarric chuan United Nations in Military Council sipai te hna mi pui te du thlanna za sak tu le democracy dan chunga omle turin council ani ati UN Security Council chuan Myanmar rama tual chung buaina chuak chun zom zel chu poi anti thule he buaina hi ti thop thuai tur le Myanmar sipai te po inbeng dai turin an nge na UN Security Council member ram som pangat chuan ni lai ni khan he thu chua hi an siam ani February ni khata sipai ten sarkar thu nei na an hne chu nuwa sipai ten rampuma state of emergency apuan zui le he min nuwa sipai te le sipai ro rena du lo tu te in kara in beina thleng chun zom rang chu poi an ti thuan soya Myanmar mi pui te thana tur ngai tua in remna kong zonga in biang na nei tura an du thu po an ta lang thu chu an siama UN Security Council chuan Association of Southeast Asian Nation ASEAN Special Envoy an thlop thu ta langin ASEAN palain Myanmar ram atloa party sang ai o te hmuwa mi pui te chom do na pek dan tu soipui atum te po tha an ti thule an nga hlel thu an soibok ani Myanmar a United States chanchin bumi hren mek chu fir ka chele ram phiar ruzonga che apu ani thiamlo achang ani chuan dam chung lung in atang theidon in adan hremi chuan a soi
mei thla a an ram atanga chuak daily fenster a hi dan bo chia puna neisa ani baka counter terrorism act le Myanmar ram penal code bo chia pu bel ani ti adan hremi thanzo ong chuan a soi counter terrorism law bo chia hi sarkar chuan mifir fiak ti in an soi thina kum thum atanga kum sari thleng tan theina ani an puna pakhat penal code section za somni pali clause a chu ram laka hel tura in phiana tia puna ni in kum sari tanga kum somni thleng tan theina nia kum som thum pasari mi journalist fenster an pu bel malok hian US palai thin mi hren te chu ani theina na mi dor thiam bill Richardson an nei pitoa senior general min aw hlai na muwa min aw hlai hi February ni khata sipai chakna manga sarkar pai thla a hruai tu su chi le mi poimo dang te hreng mek tu ani ti kan hriat kha Fenster hi Frontier Myanmar a managing editor ani meka a chanchin bu hi online news magazine in yangon a hmun pui ne ania a hma in an sipai te chiana tura thilti danawa poldin le Myanmar a luna dan bo chi a pu aloni to bok a thu buai an ngai tu hi chanchin bungmi le wang hriat van tlang hriat lowa ti nia a dan hremi hnen atang chau hian thil thleng hi hriat the ani an puna hian enge apu tu te ranchan po hriat the ani ri chia lo tho tan ni khan kota ro rel tu te chuan an puna a fin fiana dang dable tur le a hnuwa rel zui tur ani thu an soi apu tu te hian Fenster hi a thona hlui online news service Myanmar Now lammi ten an punin an soya information ministry chuan man ani lai khan Myanmar Now wa hian ala thong nin an soi Myanmar Now ero chuan July thla a bangin Frontier Myanmar azom ni in an soi thung a dan themi te chuan kota hian Fenster chu Frontier Myanmar a thok ngei ani ti chiana an the lut treu ni in the Associated Press News Agency an hrel a thu buai te hi yangon court sang a rel thin ani nation ceasefire agreement remna thu thlung ziak tu Myanmar ral thuam keng pol ethnic armed organization group somatel PPSD Peace Process Steering Committee te chuan United Nations UN in arwathar Burma ramtana palai UN Special Envoy Noelin Heiger chu anlom pui thuan soi Burma ramtana amhalang na apianga kan troi om bokang anti Noelin hi Burma ramtana UN Special Envoy hlui Christine Stranner Bargener thlak tu ani nationwide ceasefire agreement in ka hai tu thlung ziak tu PPSD te chuan Myanmar ram tunlai din hmun hi atlat selna salea tual chung buaina awangin remna le muana om lova dan le thu pek ken ko chung changa military sarkar chu a hlo cham der ani anti tin tunlaia chin state than tlang kho chunga thil thlengte Sagain Makku region le Kayaani state chunga sipai fir fiakte tharum tho wanga mipuite in le lo an thil nei hlu tak tak te baka sa kho building sang te chu ril ru nei rana bitumin be an tok thina khuate an hal saka mitam tak hmun him lampanin an ral tlan ani amo phur tu te chu na taka hremna chelek turin an ti ani PPSD ten Burma ram chung politics boina chung changa coordination committee an din hal thu an puanga Myanmar Federal ram din chung changa ram chung rampona ngai dan te an lak hom don thu ninga November khan thu chu siamin an lo ta lang to ani nikwa November khan military council chuan chutia peace process steering committee PPSD in tharum thole buaina tho chung changa mo phur tu anga min pu hi fir fiak pol terrorist group anga in pu chiana ni wangin PPSD te thu chua chu nation ceasefire agreement thu thlung chapter 3 clause F akala siam thale turin kan phut tlat ani anti military council ten PPSD te thu chua siam thale tura an phut na chu ngun taka an soi khom nuwa an din mun le an thu soya chiang to ka an ngaya wangin an siam that don lo thu an soi to ani kumina Myanmar atagin Mizoram mi engemaw zat an ral tlan to a Mizoram police te chuan ral tlan Mizoram ommek hi singkha sang ni zasari somthum paruk ti in an chin chia
kumtira Myanmar sipai ten sarkar na an hne chu wangin Myanmar atang hian Mizoram mi engemaw zat an ral tana kumlai hola ka chuan ral tan anom bel lo ba ka Mizoram atanga kirle te pawh an awm September ni sawma Myanmar a lungler khua a hnam sipai le sarkar sipai te ani kapa a che vel an buaizui bawk chu thil thlenga wang chuan mi engemaw zat Mizoram an tlan chele ta ani Police te soidanin October thatawh lam atang khan ral tlan lut thar hi an tlema ma se lut thar hi tlema zawng chu an am deuh reng lut thar an tlem ta a October thalai hol atang khan kirle an awm bawk bu seng turin hnathawk thei chin mi engemaw zat an kira ma se kirhlen tum ni lovin Mizoram le le tum an ni thu don ani an nupui fanau te le an chung te kalsanin bu seng turin Myanmar hian mi engemaw zat an chho ani bu seng tura chho te hi an la thang mek ti thu don ani police te soidadin hnathawk tura kirle rian oma Mizoram chunga pawh inson kual an awm bawk a hei wang hian chiangfaka chinchian hara November ni sawm pakhata Mizoram a awm zat an nihna le address chiang taka chinchia thei zat chu mi singkhat sang ni zasari somthum poruk an ni a ral tlan awm mek hi Champhai district an tambera mi sang sari zani somkua pakhat awmin Longklai district a sangkhat zasari somli poruk Aizawl district a sangkhat zaruk somni pahnih an awm ani November ni riat tun ka thawhtan ni khan Mandalaya hmachhawn Mei township a sipai ho ruat in zat chunga rorel tu ka hlum ani he rorel tu tun hi lemziak thiam Western Thanliat mo wata rorel tu ania kot thler number somsarina a fanu motorcycle a phurlain ka hlum ani mita mutu in a soidan chuan ka kiang maya silai ri thoi ka thria chuan ka hoile ngala motorbike bula mi pale meiche lo le reng ka muta ani ti in a soi meichia hi kuthlak ani mi alowa ma se mi pa zawk ero chu a thi ni in a soi darka ri lo te hnuwa Mandalaya pol pakhat rol rala chathin Generation Z power ti in vuata chuan an ti ani thuan puanga Western Thanliat mo wat ta cheng pakhat chuan tun a chena hi sipai le police ten an tlo fo thu le ani hian mi puilung oilo na lan ti na in rol te le sipai du lo tu te in alo ko mu thin yan rin thun soya ma se heng ni a hria le puna te hi adik che empty journalist te point an fin fia theilo thung Western Thanliat mo wat hian veng hlom song pariat a huama mei thla khan wat rorel tu pisa hi haral ani towa ma se sak that le ngal ani ma se bom hanga beina tum ni ngot atok le to bok September ni som poruk le October ni som ni pariat khan be alo ni towa tun thatir te November ni li khan pisa a hian boma puang le a sipai pani an hliam heng he hemizan hian wat rorel tu putar kum som rukmi mio na in chu ka hlumania Generation Z power bakin anti ani thu an lo soi to ani kha tol chung mi te chuan hetia sipai ho ruat rorel tu tha ani nu lokhian Singu township huam chunga mi hintharma khua chu Myanmar sipai somnga velin an beichiam ni an soi hintharma khomi te chuan hmachhawn kum somnga mi February ni khata sipai ten mi pui thlan sarkar an pai thlak nuwa rorel tura an ruat chu pathiani khan ka hlumania engpol ma in an kot nuwa an chalo wangin he thil len chuak tu hi tu tenge ti hriat alani lo hintharma hi thingtlang kholian lo tak irawadi luipui kama omania rorel tu boral ta nupui hian sipai akowa chundar som pakhat vela motor board mangin an thlenga tin he khuami pakhat chuan a soi zel dan chuan sipai te hi motor bike mangin hintharma khua hi an pana an hma a pho ang rengin he khuami pali chu ke in an tlan tira chuta rorel tu nupui chuan ami huat deuh in chu akok kuala sipai te chuan chung in te chu an ti chengal vek ani ti in a soi sipai te hian in pali chu an ti che veka in dang pakhat an soi thiat bok khua an chuasan ma in khomi te bu tel an ruk baka dor rokin diesel le sungfai te an la a khomi te ta motor boat thlengin an lak sakani khotwal mi ten an huwa thil an nei te an en dikatagin sipai te hian sanghaman tu te long engine pakua zet an thlon saka long engemaw zat an ti che bok newsman ten hintharma khua thil thleng hi an fin fia mai theilowa
zo fia tuma an phone call la sipai thu puang tu ten an la du lo hin tharma khu a chung ko sang ka zani za chu pathian ni khan an tlan chei a hmachhawn tha ani wanga sipai ho lok thok le tur an hlawani mi pui te ti sole ro chu an thla angam hmalu tuwa pathian ni tlaya kholama an ron le chu thotania sipai te an ron tho meu chuan khuwa an lo om le thap to ni hin tharma khomi tho mi dang pakhat poin he ro rel tu hian sipai ho thurual puin khuwa an ron run ma sak poin sipai te zinga atel ve zel ti soin mi tu ti sia lo ten an tha tak ro rel tu ruat chop hi sipai sarkar tho pui tu a thlop tu ani thu anem nget he ro rel tu hi khorun tura sipai te ko mu tu ngei kha ania he khotan hian harasana athlen na satwa ama wagian khomi pui trumnga zat kho chhuwa sanin kan tlan cheto sipai te la chuan khuwa suwa samin min ti chia saka bong tui in a kuang chenin an ti chia ati mi mai khotwal mi pui te thu soi hi kan ring don ani chuan he ro rel tu le anu pui hi mi pui te phurit an tlinga a kho pum tan po an hnok sak ni in angai thei ani khinbuang than hi tunge tu tenge mo phur tu ti hriat ni lo ma sela chiang takin thil pakhat oma rampuma ral thuam keng por sang te hian sipai ho ruat chop ro rel tu te chu bang turin an hriat tir towa bang du lo le sipai lam tanga mi pui te ta na hnok sak deuh te chu an bitum chat chata khomi te soidan le thil thlen dan han chut wang hian upa in pan lawa tho a fulove an lo ti thin hi adik viau o masin ole view ata hne na ngen na I han zep ve le tiang kan channel min a subscribe saklo in om chuan subscribe ti khamilo me sak vea mino subscribe sak turin kan han ngen chawa tin kan video upload tharte in lo muwa in lo don ngal zel theina turin in tan po arem chang jok dona chu wang chon notification bell kha in metanga ola in da don ya